Pole masa in kan nuna thil betvet lat chu ril ru sel tak nei tur le taksa ti hadam nana tha em chu hanlen khothon vel hi ani a achul na po tam taka omang ma se a hlei luaka len tam ero thil thabir ani lo mai thei abik takin mi zo te phei hi chu chen om te ina len te chian hawa hanlen ho dal dal te hi kan nam dana abe de ureu to awangin hanlen kwal po nuam kan ti thin hlom hle maya ma se tun lai shipui awangin sarkarin lockdown te apwang tarup maya tun laia chuan len lo shim kha shipui leng laka kan himna poimo tak ani ti kha shenon fo ila a chawme tun chum kan video apo hian meiche pakhat akal na hmuna athil ton mak tak le atak satana lo om tak aton dan kan thlir ho le don ani Daniela Liverani kumsom hni palimi Edinburgh Scotland a cheng chu zinkwala khovel mun sang fangthin ani a kumtam tak liamta atanga alo ti thin to ani awangin nuam po ati thin hle maya azin chu areng rengin kalpui emo thurwal pui emo ane ngai lem lo ama azin kwal le len vel chu anuam ti bir ani liver ani chuan hun engemaw chen atang to a zin tumarwa manna alo siam to thil dang wanga achul le tak Asia ram khoimulai ber emotlo a zin khothon atum chu ruwa manna siam thar le a Vietnam ram han tlo a ami cheng de chanchin hanjir atum ril ro ani ti chuan Vietnam lam ram pan chuan a chuak ta a rampo na tanga zin ani awangin a thlen ni chu le khapoi mo le thil chul ti filna na manga atuka chuan akal tumna lampan le tur chuan a thlen na hotel atang chuan Vietnam ram mi pakhat nen baikin anin khal chuak ta a ma se thui po an tlan ma chuan an che swal pal ta hlau mai ama ero chu wan ne asiamin liamna em an nei lem lawa an chuan na bike a chhia ta ka wangin an kal tumna po chu an kal theitalawa liver ani po chu a thlen na hotel a bok chuan akir le ta ani an accident ni atang chuan liver ani chuan a hnar lama in soisel na anei tan tatlat maya a hnar chu za ati theile maya achang chuan ha chhiaw le thoi thina hnar za satlia mai ani ringin angai poimo du lutuk lawa are vele mai ringin atwar sham thin ani ma se ni aliam zela a hnar za chuan zia umlam pan ain zual lam apan chhauta zel ta a chutia zual lam apan zel ta ka wang chuan liver ani po chu amang ang tan ta hle mai ani anatna aron chu achang te chuan a hnar hi aron thi fo tamaya chutiang a hnar atanga thisen aron chu fo ta ka chuan an ram Scotland lama in enkol tura hole mai chu thazokin asheta a thakhat vel Vietnama nom samlo chungchunga hun a man hnu chuan Scotland lama chuan a hole ta ani an chena Scotland a thlen hnu ni hnuwa a in bua le chu a hnar kwa a chuan hno tu ang mai hian a hretlat maya an bual ina tuilum jok chu her hongin a in bual tan ti a hnar changbok chuan thisen aron chuak le ta zoi maya ti ngai na ashilawin amang ang hle mai ani thisen bokara chuan engemaw thil om tlat hian a hria a amang ang chuan a chung ti kawvatin annin an ron boi som ngala a hnar kwa an han en chianga a hnar ko chunga thil dum lo om chu an hmutatlat mai ani chu vele ambulance ko ngalin liver ani chu damdo ina an shwaita a emergency room a da ngal ani a emergency room a nurse duty pakhat chuan liver ani chu alo en dik ngal wata a hnar ko chung khol manga an han en chuan nurse po chuan a thil hmuh chu mak ati hle mai ani nurse chuan doctor chu ko watin liver ani chu operation room a an nor lut ngal te chuka ti chuan doctor te chuan liver ani hnar chu an zai hon hnu chuan a hnar ko chunga thil om an hmuh chu an la chuak theita doctor tena liver ani hnar ko chunga tanga an thil lak chwa chuan abara khain mak an ti hle maya an han en chian chuan thlit chi khat tuya cheng thin ani ti an fin fia ta ani liver ani hnar ko chunga ni engemaw zat alo om to awang le thisen alo do thin awangin hlit chu alo changlian ve zel hi alo ni a liver ani chuan a hnar atanga an thil lak chwa a han hmuh chuan mak ati hle maya a hnar ko chunga engtia om ngot nge ani ang ti chu a hrethiam lo tak zeta doctor te chuan liver ani chu zo na zotin a hun lo man thin dan le thil thlen dan ni oma arin te chu
doctor te hma a chuan soita a liver ani chuan a hnara hlit ni om tak an lak chhuah chu Vietnama a zin chuma bike an accident wang ni in angai dewa ma se doctor te chuan liver ani ngai dan chu hnol sakin tui thiang hlim lo a in atanga lo om ni in an soya chu hlit chu pumpuya tlang thalovin a hnara a chambanga chu chuan liver ani thi sen alo do thina hnara za asiam thin boka hlit hi alo len to ema wangin liver ani mit tan po alo hlo om man to hle hi alo ni a doctor te soidan chuan heng ang chi ran nong te takte te tuia cheng thin te hi kan tui in tura an lo om pala kan in tel hian tak sabung sang sanga har sana an thlen thina chen khat phei chuan an nu na hial po an chan pha thin ani an tita a liver ani chuan atak sadanga har sana nei ma in a huna tak in enkol na nei theya damna aron chang chho vele ta ani ni e kan tui in a halviau to hi chuan a fim nia kan sha chuan china le hlona tel lawa in na ol khop maya in tina tuiti thiang hlimna filter kan nei vek lo ani po in a chuan sautal hi chu in tum sham sham thinila tuia changa natna om theilaka kan lo him thei don ani